One, two, three, action! Awle, chibai leh vek ule, vawiina kan rawn kan titi thupui tur chu hei kan fate career hi kan thlan sak tur a ni em tih chungchang kan rawn sawi dawn a. Hei hi keini ngei pawh fa naupang pathum naupang tak tak pathum nei kan ni a, nakina kan la buaina tur tho a ni a, nu leh pa tam tak pawn in buaina a nih kan ring a, vawiina kan rawn sawi tur hi uluk takin min lo ngaihthlak sak leh dawn nia. Kan inzawt tan nghal mai dawn a mi. Thank you te ti mai la. Ah, nia, tan ang aw. Inzawt tan nghal ang aw. Ei tunlai kan sawi hian hei hmanlai pawh hmanlai tunlai aw hmanlai kha sawi ta phawt ila hei nu leh pa tam tak a tam zawk kan ni ang kha chuan kan fate hi doctor leh engineer ni tur khanin kan duh fur thin a nih chu. Khatiang lai khan nang pawh I ti chen i lo zir ve a ti mai ang. Khangah khanin pressure te, family pressure te kha i dawng nasa ve thin em? Nia, hma pawh khan kan sawi tawh tiraw, engineer tangkai lo te, engineer engtin nge lak tlak loh te kha ka inti. Eng thleng nge i zir tih te nen khan min han hrilh leh la. Nia, ka hei management kan te PhD te pawh kan han ti ve leh lawp lawp a, chhungte pressure avang vek aw mahse Tha thoin ka hria, chhungte pressure avanga kan thlen chin hi chu lo sang ve thei viau. Amaherawhchu i tunah hianin hei kum tam tak kan han kum upa tak chu kan ni lem lo nanga chu kan han kal chhoh ve zelah chuan hmanlaia hei keima tawn angah kha chuanin hei lo ti lo zawk ta ilo tiang chi kha chu ka nei ve nual mai. Entir nan lehkha zir san lutuk ngai lo ang kha a hma pawh kan sawi tawh kha enge kha. Hna chungchang mi kan sawi ah khan hna leh enge kan sawi a hma khanin hei ih zirna hna related deuh hlek kan sawi kha maw hna chungchang kan sawi ah pawh khanin ih hna a zir te hna hrang hrang a zir te leh kan thil tih tum kan future a kan tih tum a zir hianin kan zirna pawh hi e degree chungchang te pawh kan sawi zawk kha tawh degree neih aw khatan khan kan sawi nasa lutuk a khatiang ah khanin tuna ka nih tak hi chu degree hi a pawimawh A pawimawh ta em em lo deuh reuh a, mahse chuti chung chung chuan khatiang hun lai kha chuan a dik a dik khawp mai i science la tur khanin hei nu leh pa khanin science kha la tur khan min han duh ve deuh tawp nghal a, chuan kan zo dawn nge zo dawn lo pawh ka hre lo amaherawh chu i biology ka tui loh thlawt avang khan ka pa khan min han zawn sak vel a tikhanin. Biology chu i drop thei lo a ti ta, lawm tak khan Biology kan drop ta, Maths, PCM kan ti ta, Physics, Chemistry, Mathematics maw kha kha kan han la chho ta Saint Paul's ah khan chuan khami atang kha chuan PCM lak tawh kha chuan kal kawng kha a tlem tawh ang reng khawp mai a, BSc ka duh chuan ka la ni thei anga chuan a nih loh pawn duh chuan Arts lampang kha chu Marawh chu ka thiam vak chu ka ring tawh lo, political science te va la leh daih dawn ta ila maw ni lo pawn engtin nge ka ti ang, psycho psychology lampang te zir leh dawn ta daih ila ka thiam vak kher lo mai thei ta. Science a core tak tak kha ka han zir chho a, chuan PCM atanga kan tum nghal run chu engineering kha a ni ta. Chuan tlema van daih deuh hlek ho chu PCBM an ti ta, chu chu physics, chemistry, biology, mathematics a ni ta. Khang kha kha chu doctor pawn ti thei a, engineer pawn ti thei a. Mahse ka sawi duh chu maw hei kan rilru kha chiang lo rei ruai vek a nih chu maw, a thenin engineer nih kan tum a, a thenin doctor nih kan tum a, chung doctor leh engineer ni thei ho te phei kha chu duh zawk te khan thlang thei lo vel a, an exam a zir kha a ni tawh mai ta maw, chu chu nia hei kan chiang lo class 12 kan nih lai te khan kan chiang lo a maw, chu tak chu hei career career guidance te pawh tha lo ni mai thei a maw, ih tin nu leh pa ten. Hetah tute nge maw ni entir doctor te ah doctor chu tha lutuk an lo tih tawh kha chuan emaw engineer an tha lutuk an tih tawh kha chuan kha kha kan ring tawp a chuan kan kan khaw thlir kha zim a maw chuvang chuan engineer kha tha ber ang kha kan ngai tawp eng engineer nge lo tam lutuk branch te kha lo tam lutuk ka engineer nihna te phei kha chu mi pawn an hre mang lo ang maw khatiang kha ni ta biomedical engineer ni ta mahse hei Mizo ah pawh pahnih vel bak an awm lo in ka hria maw. Chuan chutiang deuh chiah chuan kan lut thuk zel a tikhan kan intawng bawt chawp a, tiang kan va intawng bawt chawp a, chuan eng nge pawimawh pawimawh lo a tam mai sawi tur kha tiang chuan chuan kan pressure chu awm family atangin a chhan chu beisei eng nge success hetia hlawhtling tura fate kha zir sang se hlawhtling se kan duh min duh vek ta nu leh pa ten khatiang kha nih kan tum ve ta. Tiang deuh chu ni mai. Aw. A nih chuanin maw hei enge kan career tur hi kan inthlan sak nasa a ni. Mizo ah Mizo ah chuan ti teh ang. Aw hei hi enge tha kan thalai te hi mahni tana tha tur an thliar thiam lo vang nge ni anga nu leh pa te chhungte lak chhungte a kan inghah lut nasa lutuk vang hi ni thei ang. Umm i maw tiang kan sawi anga hei Mizo pawh hnam angin kan thang chho ve zel a thiamna zawng ang pawn hei intellectual zawng tak pawn ka ti anga tin ahh Hei khawvel hi kan rap chho ve a nih chu maw? Chuan eh Mizo kan Mizo hei a hmasa lampang kan nu leh pa te hun laia lo successful lo hlawhtling tak tak tawh te kha chu tlem a hei library te pawh access nei tha chuan sum leh pai te pawh nei tha ah nei tam ve deuh van neih mi van neih deuh deuh kan ti eng emaw min hi hlawh deuh deuh ih phaia zu zir thei tiang chi kha tuna successful kan hmuh tam zawk hi ni hrim hrim ta a nih chu mahse tunah chuan technology vang te Khawvel than zel avang te mi mi zawng zawng ban phak ah tiang ho hi awm tawh a nih chu maw. A hma te chuan tiang kan sawi lawng a, lehkhabu tha te kha a chuin a inchuang. Tunah chuan lehkhabu tha chu sawi loh engkim kan hma hi chawp tawh ta, kan ti peih lo ni mai ta, kan zir peih lo ni mai tawh ta maw. A hma kha chuan an zir chak lutuk an thei lo ni zawk a, tunah chuan ih chuvang chuan khatiang zir chak lutuk thei lo te nu leh pa te kha chuan thahnem min ngaihpui lo thei lo ta kan hun lai khan. Chuvang chuanin ka dem Deuh deuh chu hei nu leh pa te kan nu leh pa te hun lai mi ang ho kha demna deuh ka neih rual khan dem ngawt thei kan ni bik lo tih chu ka hria. Chhan chu an hun laia entir nan ka pa ngei pawh BCom zir chak lutuk a BCom zir chhuak thei lo ania. Khatiang lampang kha min zirtir chak lutuk hei zir ve ngei ngei se chuan zir ka zir theih ngei ngei a na tan pawisa pawh khawl nasa lutuk tih ka hria. Kha kha nu leh pa chuan an fate kha tha ber an duhsak avang khan Min thlan sak nasa reng a maw? Chu chu a niin ka hria kei chuan maw? Chuvang chuan kan inthlan sak nasa. Chuan kan thlan sak tur a ni em tih erawh ah chuan hei chu ni lo deuh chuan ka hria keimah chuan. Ni chuan in hei inthlan inthlan sak ang em em pawh ni lo ta se Thangthar te tan hianin eng career choice hi nge tha anga him ang a i rin i ngaihdan kha? Chu tak chu career guidance a awmna chhan kha a ni ta a ni. Career guidance in an tih thin a chu Enge i len hunah enge i nih theih a, eng kawng nge i zawh theih a, chuan khawi lampang nge i pan dawn tih kha a ni ta. Chu chu kan podcast hmasa pawh kan sawi tawh i Zo Career kha zawhna an rawn zawh kha maw, career chungchang an rawn zawh kha Zo Career Career Solution te pawh an awm tawh ta. Khang ho khan enge an tih career guidance an pe. Chuan kan fak zeuh anga i keipawh min sawm a November Ni 25, ni 26 ah hian Youth Empowerment Summit tih awm dawn a maw, 2025. Chu chu Medhavi Foundation ho hian an rawn nei dawn a. Chutan te pawh chuan chu Youth Empowerment Summit pawh chu hman atanga an tih chho a ni ta. Eng nge tum ber? Zirlai naupang te ho an sawm a, chuan zirlai naupang tam tak school hrang hranga min rawn kal khawm ta. Chuan tlema mi eng nge tlema mi chal lang leh mi hlawhtling deuh an ngaih ho khan sawm ta. Chutan chuan panel discussion an nei thin ta. Hei hei mi lampang in zawh chuan ah Nge food processing lampang in khawih chuan, sports lampang a in luh chuan, politician in nih chuan khatiang ho kha an ti ti thin ta maw kha kha naupang ho an ngaihthlak tir thin a, tha lutuk a chungte chu khatiang chi te kha kan hun lai khan awm ve ngai lo ta maw. Chuan career guidance hrim hrim pawh hi hei a vang kan hun lai khan a vang hei ka upat tawh hmel na chu A la a rei lo lutuk a ni mahse kan hun lai khan ti ve ngei ila ti ve khang lang ila a vang lutuk ka hre vak lo. Vang pha. Aw nia chu entian kan sawi lawng emaw coaching te hi. Kan hun laia ka hriat chu coaching pakhat chiah awm thin nih chu hei coaching kha i coaching kalna kha pakhat chiah awm a chu chu mi zawng zawng khan kha kha kal turah kan ngai vek a nih chu. Chuan Zoram Educational Trust an te ZET an rawn ding ta. Hetah Mizo tlema hei zirna lama IIT ten zu thleng pha IIT a MSc Master of Science zu zir chhuak ho khan an rawn let leh ta kan coaching hi kan rawn ti danglam deuh hlek an rawn ti ta chuan Zoram Educational Trust a rawn piang ta an zirtir dan pawh khan danglam ta anih chu a hma chuan Mizoram quota ringawt kan rilru awm a Chuan ZET an rawn piang chiah 2028 a nih chu. ZET an rawn piang chiah min han zirtir ta AIEEE te kan ti, JEE te kan ti, Joint Entrance Examination tihna, AIEEE chu All India Engineering Entrance Examination tihna a ni ta. Khang ho kha kan vawi khat hriatna a nia. Chuan class 12 kan nih lai kan vawi khat hriatna. Chuan kan zu lut ta alawm Engineering College ah. Vai ho kha chu maw pawl sawm chu sawi lo pawl riat an ni tangin an lo inzir tawh. Kan tluk thei dawn lo hrim hrim kha tiang kha chu maw. Chuvang chuan an ni chu hei an career kha class eight an ni tang khan career option kha an inzirtir tawh kha tih na a nih chu. Kha kha kan chin chhoh ve ngai a maw. Chu chu tiang kan sawi nga duh zu than sak ni lo khan option tam tak kha inhrilh hriat a khang. Nu leh pa te ang pawn tiang sawi lo maw. Nu leh pa te nachin ei zawhna tak kha ka thleng thui mah mah dawnin ka hria. Min zawh taka kha career inthlan a ka tih career choice awm i ti ta tawh. Khang career choice awm te kha eng eng nge awm tih kha sawi a har lutuk tunah te pawh class 12 ka nih lai career choice kha tunah career choice a ni tawh lo mai thei ta a ni. Chuvang chuan khatah chiah khan ania tun atanga career guidance ho an awmna chhan pawh kha. Chuvang chuan keini chu ka sawi ang khan a hma pawn ka sawi duh lo tawh a, zaninah pawh min han zawt a sawi chak awm rual rualin Mi career choice tur ti chhe tu nih ka hlau maw kei chu chuvang chuan mi choice tur lo sawi kha chu tha ka ti lo a mahse option pakhat chu ka sawi ang a chu chu AI te artificial intelligence khawvelah kan lut tawh a chuvang chuanin technology khawvelah kan lut tawh a artificial intelligence te kan sawi tawh a chuvang chuan kan career pawh eng career ah pawh lut dawn ila kan tih ni chu eng career choice ah pawh lut dawn ila kan hmaih loh tur erawh hi chu hriat a ngai ka ti chu chu AI entir nan Lawyer ka ni dawn a AI ka hriat angai, doctor ka ni dawn a AI ka hriat angai khati ang khan. Chuvang chuan AI hi te technology hi chu kan kalsan thei tawh lo. Designer ka ni dawn a AI ka hriat angai. Chuan engineer ka ni dawn a AI ka hriat angai. Kha kha chu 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 chauh chu ka sawi anga mahse eng eng choice nge awm chu engineer nge doctor nge kha kha chu ka sawi thei ni lo ta maw. Mahse a ai tha zawk chu Zo Career Solution tih ang chi ten rawn sawi se ka ti tih ang hi chu maw. A tha hle mai a nih chuanin hnam dang chu lo dah tha ta rih ila Mizo te ah hian hei inthlan sak hi career inthlan sak hi a thatna leh that lohna lai khan sawi leh chin la. Umm nia ka sawi ang chuan maw career inthlan sak hi tha lo ka ti kan ti bur ang e ih Mizo te ah hian kan ching bawk chu chu ih a chhan chu nia mi thenkhat naupang thenkhat hi chu nia ve tho a kan luhlul ve a. I lawk aw hei kan kan chhiar lawk aw hei kan topic kan sawi lai atanga ka rilru awm ho naupang chu a a kalna awm kawngah zirtir ula a ti thufing te ah chuan naupang chu a kalna awm kawngah chuan zirtir ula a upat hun thleng pawhin a thlah lo ang a ti ta a kalna awm kawng kha hei va kawh hmuh theih kha chu ni lo mahse a kalna awm kawng hrang hrang kha thil hrang hrang awm dawn tihna a nih chu kha kha va zirtir ula chuan hetiang lai hi maw hei chauh hi kan sawi thin a chang 15 na kha interesting deuh awm a kan chhiar leh lawk aw hei. Chang 15 na tih hian inziak ni chu naupang thinlungah chuan atna a bet tlat a, mahse thununna atangin hei thununna tiangin hla takah a hnawt kiang thei. Hei naupang kha naupang an nih chhung chuan atna kha an thinlungah a bet tlat a ti nih chu. Chuvang chuan finna atna opposite chu finna fing tur chuan enge ngai hriatna a ngai. Chuan fing tur chuan hriatna a ngai. Hei hriatna tel loin a fin theih loh kan ti nge. Chuvang chuanin hriatna kha tu mawhphurhna nge nu leh pa te mawhphurhna kan fate kha an hre tur a ni. Chumi zirtir tur chuan chuvang chuanin hei kan educational system kan sawi lawk ang a, class eight, nine, ten kan nei a, tiang kan zawt lawk ang che vawinia i thil tih ah mek ah hian maw ah vawinia i nih mek ah hian kan ti nge thil hrang hrang i tia hei idol te pawh i buaipui a kan idol kan sawi ang a kan kan idol Mizo idol te pawh i nihpui kan ti ve khang lang a Mizo idol te pawh nangmah vang te pawn a ni chu ka ti lo nga mahse a nihna chhan tam tak kha i tel ve ta khata i thil thiam te leh i va buaipui i va manage sakna ah khan class 8 9 10 a i zir te class 11 12 a i zir te enge i hman tangkai engmah tangkai lo nia engemawni tawk chu tangkai dawn a nih chu maw mahse va sawi fak thei awm lo Pythagoras theorem hi vawi engzah nge i hman tawh Ni leh dang ka zawh leh chek a, A plus B whole thing square equal to A square plus B square plus 2AB hi vawi engzah nge i hman tawh? Na hmang miah lo. Aw, chu kha kha chu kan education system ania kha kha maw. Kan sawi chu kan education system chuan thil hrang hrang min zirtir a tum a ni. Kan by heart a kan han pass ta cheng a tiraw, mahse kan hrethiam chuang lo reng reng. Kan hriatthiam loh miau chuan hriatna kha kan nei thei lo ta anih chu maw. Chuan kan hrethiam ta chu tak chuan career guidance kan ti dawn nih chuan eng eng nge kan hmaah hian awm a, eng hna te nge awm a, eng nge ka tih theih a, eng te nge ka tih theih a khang ho kha ka hriat a ngai. Ka hriat loh chuan duh ka thlang thei dawn lo. Chuvang chuan nu leh pa te mawhphurhna chu a ka thiam tawk lo ka inti a, nu leh pa thiam vak lo hei tiang kan sawi tawp ang a, nu leh pa inchhiar zau lo te pawh a awm ve theih tho a. Khatiang mi kan ni nih chuan a inchhiar zau hnenah tal kan fate kha hruai ngam ang. Hei tlawm ngai lo ang u. I tlawm ngai kha a at thlak zawk. Chuvang chuan hei ka pa ka fakna deuh kan sawi nga ka nu leh pa te ka fakna deuh ka pa a bikin class 12 ka nih khan eh 10 ka nih khan science ka lak dawn khan Mi pahnih hnenah min hruai. Doctor Lalthlamuana hnenah min hruai a, ka hriat chin chu. Chuan pakhat kha chu hming pawh ka hre tawh lo a maw. Chung ho chu tute ngei tih chuanin science lo la tawh. Chuan ka chak ve ta nih chu tikhan ka chak ve ta. Chuan science kan la ta a, chuan science ka la dawn a, i eng eng nge option awm kha ka la hre lo nih chu. Chuan mi tam tak hnenah min hruai, computer engineer hnenah te min hruai a, mining engineer hnenah te min hruai a, mechanical engineer hnenah te min hruai a, chuan engineer bakah science lama kal te hnenah te min hruai a, chuan a ka la hria khatiang ho kha maw. Chuan ka pa khan kan sawi tawp anga science a la lo ni. Science a la lo a, science a hre lo tih a hriat miau avang khan science la hnenah min hruai tlat a nih chu maw. Khatiang kha nu leh pa tlawm ngai lo ang u, mi hei fate kan hmangaih tak tak a nih chuan mithiam hnenah khan va hruai ngam ang u ka tihna a nih chu maw. Chuvang chuan a ti tawh hnena va hruai kha a tha. Chuvang chuanin va thlan sak entirna doctor ni rawh tih kan nau pakhat a hming chu ka sawi lo mai ang a, a nu leh pa te khan maw nurse an nih tir tawp a nih chu. An zu zirtir a zu luak bawrh Awr maw thisut kha lo nei nurse thisut nei kha theih loh hrim hrim a ni a thisuk sorry a thisuk a lo nei a nurse thisuk nei kha awm theih loh chuvang chuan an zu kal a phai ah nurse an zu zir a aaa hreawm ti lutuk in luhai in a tlu tawp tawp a nih chu maw khatiang kha ni tur a ni lo maw nurse kha ti duh em kan fanu khan nurse kha tui zawng a ni em tih te kha zawt ve ila a nih loh pawn Hei hi nia Bawihi engtiang lampang hi hei hi zir chhuak a, eng eng nge tih khan hruai ila maw? Anmahni tuina tak kha. Chu chiah chu, chuvang chuan nu leh pa te kan mawhphurhna chu kan fate hian an hriat a ngai. An hriat tura kan chhawp chhuah a, an hriat thiam loh thlengin hei an hriat thiam loh chuan an hriat thiam ngei ngei tura kan chhawp chhuah thiam ngai. Chuta kan la sawi fiah thiam lo nih chuan, kan hre lo a nih chuan a hria te hnena hruai mai tha. Zo Career Solution kan sawi leng a, hruai ngam ang u maw, Doctor Sena hnenah te va hruai ila tin, MS Academy te an CLS khatiang ho te pawh coaching vek chu nia career an sawi thei vek ka ring a nih loh pawn ZET te pawh an awm a Zoram Educational Trust te pawh an awm a tin mi hei kan ban phak ah min tam tawh lutuk mi fel tak tak ban tur an tam lutuk chu chu ban ngam ang chuvang chuanin khatiang zawng khan kan chhang duah che anih chu a tul lo thleng thleng ka sawi in ka hria thlan sak lo ang ka tih duh vang anih chu maw thlan sak lo ang u. Hei keini pawh nu leh pa tho kan ni ta a. Tuna kan titi te pawh nu leh pa tam takin an lo ngaithla in kan ring a. Hei kan fate career hi engtin engtin nge ngaihtuah ila tha ang? Hei enge tha ber ang? Kan inrawlh lo thei si lo va nu leh pa kha maw? Nia ih maw tiang tiang kan sawi anga maw har kan inrawlh lo thei lo a teh reng mai kan inrawlh tur alawm. Kan fate career zu thlang ang tih ni loin Kan inrawlh tur lo, an career thlanna kawngah hian kan inrawlh tur a ni maw? Chuan tiang kan sawi lawng anga kum 18 hi tlangpui Mizo pawh ni lo ta se Indian hrim hrim kan sawi lawng a, India ramah kan education system ang zela ka sawi angai avangin India ramah chuan a tlangpuiin kum 17 atanga kum 19 inkarah hian class 12 kan pass thin India ramah. Chuan a tlangpuiin kum 15 atanga kum 16 maw kum 14, 15, 16 ah hian class 10 kan pass bawk a ni. Chuan Indian educational system ah hian class 10 chin zawng kha chu thil zawng zawng zir ang deuhin kan ngai a, class 10 atangin a dawt kan thleng thin ta a ni. Chuan chutah chiah chuan kan sawi duh chu science doctor nih tum Nih chak leh si kha lo awm palh ta se, class ten ah khan science lak nachang a hriat si loh chuan a pawi ta nih chu. Chuvang chuan kan pawimawh em em na chu nu leh pa te hi kum 15 an nih hma hian kan pawimawh leh zual India ramah chuan maw. Chuvang chuan kum 15 an nih hma ngei khanin eng eng nge hna hrang hrang, eng eng nge thawh theih hrang hrang, eng nge chu entirna doctor in eng nge an tih Eng nge an tih ber, specialist eng nge an tih ber, engineer in hetah civil engineer ten eng nge an tih, chuan computer science engineer in eng nge a tih, khang tal kha maw kan fate hi kan hrilh hriat thiam ve hi ngai a, kan hrilh hriat thiam lo pawn youtube ah te pawh en rawh se, a tam tawh lutuk youtube ah hei khatiang lehkha zir fate lehkha zir tur pawn kan tihna chhan pawh kha kha a ni tlat. English te an rawn thiam anga khatiang khan hei tin ka sawi duh chu maw fate education chungchangah pawh rethei tak tak fate education atan fate zirna atana sum leh pai nei vak lo te pawh sorkar school a la awm a free deuh thaw luh theihna tam lutuk hei kan hmaah hian engkim a awm a chu mai ni loin internet te la awm a nu leh pa te pawh hi tang ila maw keimahni hi kan lo successful em em lo anih pawn Kan fate chu mah kan fate chu maw khit an awm thei nih chu. Chu chu kan hmu a tak pawn kan hmu tunah pawh thil tam takah chuvang chuan kei pawh hei ka nu leh pa te an successful e successful lo e ka ti lo a, ka nu leh pa te ai bon nih ka tum tawp tawh nih chu. Mahse ka nu leh pa te ai bon nih ka tumna chu kan fate ah zawk. Hei kan fate hi an bon tur a ni ka ti. Hei ka sawi thiam dan ber ni chu. Mahse chu an bon ka tih ah khan maw hausa deuh ka va sawi chuang lo a maw. an duh tak an ti tur a ni hei nuam an ti tur thiam takin an duh tak chuanin an fate leh zelah pawh nge an zirtir ve thei tur a ni tih ang zawk a nih chu ka sawi thiam dan ber chuan bon ka tih khan nia bon han tih khan Mizo tawngah chuan tur thil dang daih a lo lang ṭhin a kei ka tawngkam thiam loh ah a nih chu hei kan fate hi keimah ai successful a ka siam theih dan tura chu keimah aiin an fate leh zelah tiraw ah tin an thil tih ah pawh keimah aiin nuam ti rawh se maw keimah aiin inchhirna nei tlem rawh se aw i ti ve lo mi kan fate hi keini aia inchhirna an neih tlem chuan kan successful ni mai tawh tih deuh kha. A tha hle mai kha pawimawh khawp mai a vawiina kan thusawi kha sawi tur tam tak pawh la awm ang a mahse next atan kan khek mai dawn mi aniang tawp tawp lam hnaih tawh mai ila tawh kan tawp hmain hei kan outfit te leh kan makeup te kan sawi leh lawk dawn mi vawiina hair and makeup hi Jen Makeup by Jen Makeup by sorry Makeup by Jen a ni a chuan hei outfit hi Kadosh Far a nia ni khuanin ih Dawrpui veng thar te rawh Dawrpui veng thar Din thar lawm Din thar Din thar Din thar a health ah health ah directorate a ni maw eh sorry directorate a ni lo health khumi ah mission ka aw health department awm ve khu khulai ah office awm ve a Dawrpui veng thar ah khuanin ah Din thar ah sorry Dawrpui veng thar leh Din thar leh a lehlam pang chu Dawrpui veng thar la ni tho in ka ka chiang lo maw chumi bulah chuan ah ih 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 North College a ni em ah sorry eh West College chu rawh aw West College thlen hma chiah khu Temple atangin kan tlan thla a West College thlen hma chiah khuan dawr a nei aw kan lo sawi fiah sak che a nih chu. Aw ka lawm e an ni zarah mawi takin kan rawn lang leh thei a ka lawm hle a ni chuanin YouTube leh FB leh Instagram lama min lo thlir thin tute lo comment tha tak tak lo hnutchhiah a. Lo i lo hei min lo support tlat tu te inchungah lawmthu kan sawi thar leh a, next episode ah kan inhmu leh theuh dawn nia. Logo ka lo ti tawp lawk chuan next episode kha kan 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 lo kan nu kan nu hi kan lo ti tawp lawk ang a, next episode a lo ti tawh nanga chu i lawmthu sawina tur kha ka nei ve lawk a maw hemi i I a hma khan tuna i kan podcast hma hemi hmasa chiah khanin training chungchang kha kan sawi a maw? Chu chu i tlemin kan han tawlh leh deuh a, vanduai thlak deuhin SIRD khan a rawn thlak a. Amaherawhchu chu lawmthu ka sawi duh a, social media lamah kan han push a, a hran pahin fakna pawh kan ti chuang lo, social media kal tlang khanin i hei tui tak tak hei a rawn ti tak tak hun rawn pe a chhan chu kha ka sawi ang khan camping ang deuh lu a riah chilh kha a ngai a, riak duh ngei a hei nakinah riah lo chi te pawh kan la ti dawn tho ta. Amaherawhchu chu riak duh ngei a rawn inziak lut kha mi 64 an awm tawh tunah hianin hei ka beisei phak bakin min lo ngaihhlut sak a, chuvang chuan a training pawh kha vawi khat mai ni loin vawi thum kan ti dawn a tunah hian ih slot kha vawi thum kan ti dawn a, a hmasa ber a batch hmasa ber kha ni 17 atang ni 20 inkarah kan ti dawn ta, a dawt leh pawh awm leh dawn a, a dawt leh pawh awm leh dawn a, amaherawhchu kan lawm lutuk tih kha kan sawi duh a kha kan Podcast leh kan social media kal tlang ringawt a khatiang a min lo ngaihhlut sak a tin min lo theh darh sak a, a duhawm tak tak te leh a khatiang lampang zir duhawm tak tak te an rawn inziak lut kha lawmthu kan sawi a. Chuan hei theihtawpin keimahni lam Angel hei kan sawi nga kan company kan organization pawn theihtawpin mi in a hun an rawn insen tawh chuan an hun kha A tangka hei an hun kha hlu a, kha hun hlut tak hmang khanin thil hlut tak an zir chhuak tur a nia. Chuvang chuan an zir chhuah ngei theihna atan kan office ah pawh hei khatiang lampang ti mek, siam mek, eng nge an zir anga chumi zawhah chuan eng nge an zir leh anga hun an hun zawng zawng hi am taka maw hei thil an thiam theihna atan khan an bei mek a ni tih kha ka sawi dawn chu. A la in register thei em? A theih reng, a awmzia chu a in register na kha kan la hawng reng a, kan hawng char char dawn a chhan chu i. Khawiah nge an lo bawh zui ang? Instagram lamah khan leh link ah kan dah i podcast hmasa chiah link ah khan a lo awm reng tih description ah khan link a lo awm reng a chu chu i a theih ang ang chuan Instagram a kan bio ah pawh khan a link kha kan la dah a Facebook ah pawh bio ah kan dah a chuan YouTube ah hi chuanin chu kan podcast bik kha mi ah khanin a description ah khan a link kan dah bawk a chuan khatah khan kan hawng deuh char char ang a a dunawm chhung chu kan hawng dawn a maw. Chuan mahse a hun tur erawh kha chu kan inhrilh chawp zel dawn ni chu. Chuanin kha kha a fund tu kan sawi duh bawk a, kha kha khatiang training neih theihna atang khanin ih central sorkarin sponsor kha a rawn sponsor ve a, chu chu RMP programme te kan tia, MSME Levate Mizoram te kan tia, kha kha ih tuna hei hemi video ah te pawh hian a lang turah ka ngai a, logo te pawh ih kha kha. Duh chuanin website lamah te pawh a en thei a, Instagram lamah pawh a en thei a, MSME Elevate Mizoram tiin maw kan han sawi zau ni aw. Le, thalai leh thalai lo te pawh kha rawn in register zung zung ula, inhlawkpui ngei kan beisei a ni, kan lawm e.